Chhawntawn mihrang Pasaltha Ralzika Bungriatna Ziaktu Sangtea Renthlei Chutia Zawlbuk an lo chuang kai hmel an han hmuh chuan Pasaltha Chawngdala chuan lo chhawn thuaiin, Hei kan khual Pasaltha te pawhin Zawlbuk an rawn chuang kai ve tawh alawm. In reh ta vung vung mai si a, khua min chhuahsan ta daih emaw kan lo ti hman alawm mawle. A han tih chuan Zamanga zawk chu lo tawng hmasa vatin, Nia mawle, zanin chu zanriah kan ei tlai deuh a, kan rawn thawk chhuak hma hman lo a ni, a lo ti liam puat a. Mi zanriah ei hunah tho zanriah an ei a ni tih hriatpuitu Ralzika chu tlawn ni awm tak hian a rukin a han nuih suk a. Ralzika pawh a nuih a za ang reng khawp mai. Pasalṭha Chawngdala chuan, A ni tak chu mawle, lo thu rawh u. Titi phungleng te pawh lo vawrh ho tak teh ang u. Han ti zui lehin Ralzika te ṭhian dun pawhin Lengi Runa chuan kai lam an hawi lo bawk a, ṭhut hmun an rem zui ve ta a. Ralzika te ṭhian dunin ṭhut hmun te an rem fel hnu chuan Pasalṭha Chawngdala bawk chuan, Nangni ṭhian dun hi kan khaw tan chuan malsawmna in ni hawt mai a, chutih rualin chinchang hi kan inhre tam lo riau mai a, khawi khua leh tui nge maw in nia, eng titi a tlang sei khua rawn chuang kai nawlh mai nge maw in ni le? Tiin Ralzika te ṭhian dun chu a han zawt leh a. Ralzika chuan Zamanga chu han mit mei zauhin, Zamanga chuan a aw a han thian te te a. Chumi hnuah chuan thil awm dan engkim mai chu zep then pawh nei lem lovin a sawi zar zar a. Buanmual khawmi leh sa an nih thin thu te. Buanmual lal Saithangrenga'n Lengtlang pasaltha te kuta a hlan thu te. An chhungte pawh khua atanga a hnawh chhuah thu te, chung an chhungte zawnga tlangsei khua rawn chuang kai ta an nih thu a han sawi lai chuan Pasaltha Chawngdala chu a lo chek tlak tlak a. Chu Buanmual lal chuan Lengtlang lal a hlauh avangin a khawmi leh sa te chu an kutah a hlan cheu a maw? A han tih nawn leh ha danah Lalsaithangrenga chet phung chu a ngaina lo hle a ni tih a lang reng mai. Zamanga chuan, Ni e, eng tin tin emaw kan rawn tlan chhuak thei hla va. Ka sawi tawh ang khan kan chhungte zawngin helam tlang dung hi kan rawn rin zawh ta ngawt a, tlang sei khua hi kan rawn chuang kai ta nih hi. A han tih leh chuan pasal tha Chawngdala chuan, In chhungte chu tlang sei khaw lama lo chuang kai ni se ka ti hle mai. In rawn zawng hmu ta si lo va. Amaherawh chu khuanu zarah in la zawng hmu em em ang. Tia han tawng thlamuan zuiin titi dangah an pakai zui ta a. A tuka dawnkawn khaw pan mai tur ni tawh mah se chu lam thu hla pawh sawi zui lem lovin titi hrang hrang vawrah an rik laih laih hnuah chuan tlangsei veng hmawr lam atanga ar rawn khuang thliai thliai chuan mual veng lam rawn kai chho zelin lenghnar ar an khuan atanga reilo te ah tlangsei val te pawhin zawlbuk an rawn chuang kai zui ṭak ṭak hlawm a. A tuka dawnkawn khaw lam pan tur chuan an mu zui ta diak a. A tuk khua a lo var a, tlangsei tlangval te chu zing ni a chhuah meuh chuan Zawlbuka chambang pawh awm tawh lovin in lamah an ṭin diak tawh a. Dawnkawn ho hian an khawmi leh sa thisen chhuah a an kuta mi pahnih an thih tawh bakah Thangzeli an han man zui leh zel te chuan an thinlunga ramri kham a pel thui ta deuh bawk a, Dawnkawn khaw lam pana chhuah chu an chak zek zek tawh hlawm ni mai hian a hriat a. An khaw pasal tha Chawngdala thu vuak thlak ang deuhin mi hmuhsit leh endawng ni chunga dam reng ai chuan mahni zahawmna vawng him tura thih chilh chu an ngam zek zek tawh a ni ber mai. Tukṭhuan ei kham rual rual chuan kawtchhuah lungdawh lam panin an liam nghal sung sung a. Ralzika leh Zamanga'n kawtchhuah lungdawh an chuan kai ve meuh chuan tlangsei tlangval te chu kawtchhuah lungdawhah an lo kim deuh thup tawh a. Lungdawh la chuang kai ve lo mi sawm vel ten kawtchhuah lungdawh an rawn chuan kai ve tak hnu chuan Pasalṭha Chawngdala chuan, Khaile, tu emaw khan hring han hnawl ula, Dawnkawn khaw lam panin liam ang aw? a han ti a. Hringhnawl silai an kah dur hnu chuan tlangsei tlangval te chu kawtchhuah atangin an liam zui ta a. A lunung a chhiar thlap ralah chuan mi za tling lo deuh hret an ni a, khawkhat tlangvalah chuan a pangai tawk vel tak chu an ni na a. Dawnkawn khaw tlangval te zat ve vel bak erawh an ni hauh lo thung. Dawnkawn khua hi 300 khua kan ni e tia inchhal ve ngat kha an ni a. Amaherawh chu a chhiar thlap ralah zawng 300 em em chu an tling lo deuh thung a. Chuti chung chuan mi leh sa ah a bikin tlangval zawlbuk kai chin, puan thuah khaia ral kai chinah chuan tlangsei tlangval te hian an zat ve pawh an bat pha ngawr ngawr chauh ang tih tur a ni. Dawnkawn khaw lam pan chuan inzui liam nguah nguahin Ni in vanlai zawl a pal lai vel taka tuisik ina lui te kama an ding chawl lawk tih loh chu Dawnkawn tin zawn zel chungin an kal char char a. Tlai ni tlak dawn ruaiah Dawnkawn khaw hnuai anmahni Dawnkawn hovin tui var pui lui an tih mai kam hmun zawlah chuan an chuangkai fel ta a. Chulai hmun atang chuan mual dung zawh chhovin Vaibel bank khat zuk zawh chhung vel kal leh chuan Dawnkawn khawkulh kawngka an chuangkai thei tawh dawn a. A nawlpui chuan chulai chin bak chu pelh rih loh tha a an hriat avangin Pasaltha Chawngdala chuan helai hmun zawlah hian chawl ang aw. Khaw lam han bih chiang tur mi 2 khat intir ila, chu miten thu an rawn thlen leh hunah kan chet lak dan tur chu kan la sawi chiang dawn nia. A tih tak avangin tlangsei tlangval te chu tuivarpui kam hmun zawlah chuan an thu zui thup a. Pasaltha Chawngdala bawk chuan, Khaw chhung thli thlaiin ka kal dawn a, tunge min zui dawn che u? Mi 2 khat bak a ngai lo vang. A han tih chuan Ralzika chu rang zet a rawn ding chhuakin, Ka kal ve ange, a rawn ti nghal zat mai bawk a. Pasaltha Chawngdala pawhin Ralzika nen an kal theih chuan a duh tawk deuh mai aniang. Umm, Pasaltha Ralzika nen kan kal ang. Kan lo kir leh hma chu hetah hian min lo nghak ang che u. A han tih hnu chuan Dawnkawn khaw lam pan chuan an kal zui ta a. Dawnkawn khawkulh kawngka mual chu zawh chho zar zarin an chhuah tirh khan ni kawlah a liam fel tawh a. Dawnkawn khawkulh lan theihna an chuan kai lai chuan khua a thim tan tawhin unau hmelhai tia han chhal theih mai tur hun a ni tawh a. Dawnkawn kulh chu thlir vang vangin Pasaltha Chawngdala chuan Dawnkawn ho chuan thlamuang hle a nih dawn hi, kulh kawngka pawh an kal hauh lo a han ti sup a. Ralzika erawhin engtia lo chhang let lovin kulh lam chu a thlir vang vang a. Dawnkawn khua chu a inzar phar thuiin lal inthlang deuh mual dung zal laia Zawlbuk ding pawh chu khaw thim deuh chhulh tawh hnuaiah pawh chuan a lang dum larh mai bik a. Chutiang tiata lian Zawlbukah chuan tlangval thahnem fe chu an leng dawn a ni tih a ching reng mai a. Mahse 300 nufa a inchhal khaw Zawlbuk atan chuan a lian tawk lo hle in Ralzika chuan a hre thung. Tlangval the thaw za chuang fe mai hmun khata han riah khawmna tur atan chuan Zawlbuk pawh lian hemhawm a ngai dawn a ni tih a lang reng mai a. Mahse han ral en mai chuan A beisei aiin Zawlbuk chu a te tlat thung. A ngaihtuahna chu rawn sawi chhuakin, Dawnkawn khuaah hian tlangsei khawmi leh sa te hi inchuangkai ngai em? tia a han zawh chuan Pasaltha Chawngdala chuan, Chuangkai khat khawp mai. Kei hi a chuangkai zing pawl ka niin ka ring a, vawi hnih emaw chu An khaw chhung khi ka lut tawh, mahse chu pawh kum hnih khat liam ta daih kha a ni thung. A han tih chuan Ralzika chuan, 300 khua nia inchhal si ah chuan an zawlbuk a te hle mai. Tin Ralven buk hranpa pawh an nei lem lo nge ni, ka hmu hauh lo mai. A han tih chhunzawm a. A ni reng lah taka Dawnkawn khawkulh kualah chuan Ralven buk awm pakhat mah a awm hauh lo. Pasalṭha Chawngdala chuan Ralzika ngaihtuahna chu a ṭawmpui thiam chiah lo nge ni, engmah a sawi zui ve lem lo va. An duh tawk a Dawnkawn khua leh a chheh vel an thlir hnu chuan an ṭhianten an lo nghahna lam panin an let ve leh ta a. An ṭhianten an lo nghahna lam pana an kal lai chuan Chawngdala chuan kulh kawngka kalh a ni lem lo bawk a, khaw chhungah khan harsa lutuk lovin kan lut thei mai turah ka ngai a. Tam leh tlemin awmzia nei hauh lo turin Zawlbuk hup hmak ila a tha berin ka ring. Tiin Ralzika rawn pah si chuan a ngaihdan a han sawi a. Sawi tawh angin a kum lam thu ah chuan Pasaltha Chawngdala hi a upa fe zawk chungin a aia naupang zawk leh tawnhriat pawh la nei tam lo fe zawk tur Ralzika zai a han ngaihthiam dan chu a fak awmin Ralzika pawhin a zah phah letling viau mai zawk a. Ralzika pawh chuan a lu lo bu nghat nghatin, A tha ber ang, a lo ti ve mai a. Chutih rual erawh chuan in 300 khua tia inchhal ve meuhin Zawlbuk an nei te riau mai chuan a ngaihtuahna peng khat chu a luah ru vang vang mai thung. Tlangsei tlangval ten an lo nghahna hmun an thlen thlak leh hnu chuan Pasaltha Chawngdala chuan an chet chhuah dan tur ruahmanna han sawiin, Tihian helai hmunah hian zanlai arkhun hun vel thleng kan nghak ang a, Dawnkawn ho an muttui vanglai takin khawchhungah luh kan tum dawn nia. Zawlbuk khi huppui hmak kan tum ang a, kan tum anga kan che thei a nih chuan hnehna pawh kan ban phak maiah a awm ngei ang. A han tih chuan tlangsei tlangval te chuan pasaltha Chawngdala thusawi chu an hrethiam a ni tih hriat takin an lu an bu nghat nghat hlawm a. Zanri ei kham hun awm vel awr chauh a la ni a. Zanlai ar khuan thleng chulai hmuna han nghah chu hun awl a thuiin dawhthei pawh a ngai ngat ngat viauin a rinawm e. An nghah rei luat avanga tlangsei tlangval te an inzun chhawk sek hnuah pawh Leng hnar ar an la khuang ṭham ṭham cho a ni mai si a. Tlangsei tlangval helhhawlh zual te phei chu an ṭhun hmun aṭangin vawi eng emaw zat ding chhuakin an mawngkham te chu an zi kual sek tawh mai hlawm a. Pasalṭha Chawngdala lah chuan chet chhuah hun a la ti mang si lo va, ngawi ngal chungin vaibel a pak khu luai luai reng a. Ralzika leh Zamanga te phei chuan an hma baka thil inchhawp chuan An theng an thawngah a thawk lem lo a ni tih hriat zet hian ngenchhan remchang nghengin an mu hnar bam bam mai te chu tlangsei tlangval te chuan an awt ru viau pawhin a rinawm. An ni lah chu muthilh chu sawi loh, thut pawh thu hle hle thei lovin an indin chhawk sek mai a ni si a. Muangchangin hun a kal ve zel a, Dawnkawn khawchhung lamah chuan mei eng hmuh tur pawh a vang tial tial a. Thawm zawi zui tial tialin rannung zan lama hram chi te thawm bak hriat tur a awm tawh meuh lo. Pasaltha Chawngdala chu a thut hmun atanga ding chhuakin a aw a han thian khak a. Ring lem lo mahse fiah fak hian, Khaile, Dawnkawn khaw lam pan ang aw. Tuma inthawm bengchheng siam loh tur. Kei in hma ka hruai anga, kan khual pasaltha Ralzika khan hnung dawl rawh se, han ti zuiin Dawnkawn khaw lam pan chuan an chhuak zui ta a. Dawnkawn khawdai an chuan kai hnu chuan khawchhung lam thawm an ngaithla zui leh vang vang a. Khawchhung lam thawm reh thap leh kulh kawngka pawh inkhar lo chuan Dawnkawn ho chu ralmuang takin an khawsa a ni tih a lan chian tir bawk a. Khawchhungah chuan tlangsei tlangval te chu thawm dim takin an inzui lut zung zung a. Pasaltha Chawngdala hnung zui zelin kawmkar thim lamah an bi bo zung zung a. Zawlbuk lam hawi zel chuan tawlh hnaiin khawchhung an luh atanga hun rei vak lovah Dawnkawn Zawlbuk luhka ah chuan an chuang kai ta ngei mai le. Tlangsei tlangval te chuan Dawnkawn Zawlbuk bawhbelah chuan an silai chhuang kaiin fei hum ho pawhin Zawlbuk chhung lam hawi chuan an fei te an lek ther zui nghal fur mai. Zawlbuk chhungah chuan tlangval thahnem tawk tak chu an riak ngei a ni tih hai rual lovin an hnar chuah chuah a. Hetia tlangsei tlangval ten Zawlbuk luh ka chuang kai a, bawhbel atanga Zawlbuk chhung lam an tin zawn thup lai hian Ralzika chu Zawlbuk hnung chhawn zawngin Zawlbuk kawt zawlah chuan a ding thung. Pasaltha Chawngdala chuan. Dawnkawn tlangval te u, tho rawh u le. Tlangsei val te kan lo thleng e. Ring fiak ṭhek ṭhawk a, a han tih chuan Dawnkawn tlangval te chu an rawn tho chhuak nghal suau a. Zawlbuk chhung thimah chuan mihring hlim thla a lang dum nghal zawt zawt mai a. Chu tak mai chu Tlangsei tlangval ten an lo nghah reng a ni bawk a. Hnai set sawtah bawhbel chunga silai nghat meuh a lo tin sa tute chuan silai an han hmet puak ta a le. Zawlbuk chhungah chuan na tuar ṭe ṭhawt ṭhawt thawm rawn chhuak nghalin mihring tlu thum dawt dawt thawmin a zui nghal zat mai bawk a. Fein a mihring taksa a chhun ri an ri deuh hrawih thawm leh mang ang au rawng rawng rawlin a rawn chhunzawm ta bawk nen. Dawnkawn Zawlbuk chhung chu a rikin a ri nghal lui lui a ni ber mai. A tho chhuak hmasa sa tlangsei tlangval te hriam an tawng fuh hmasa dawn a ni tih Dawnkawn ho chuan an hrethiam zui ve nghal thuai a. Tumah tho chhuak duh pawh awm tawh lovin an mut hmunah che lo chang lovin an mu mar zat mai hlawm a. Tlangsei tlangval ten, Tho ta che u, hei, tlangsei tlangval, in zuam em em te kha kan lo thleng tawh a nia, tia an han auh that that pawhin tumah che chang duh reng reng an awm tawh lo. Chan tha chang zawk leh a fawng vuantu zawk a tlangsei tlangval te an tan chhung chu a rei ta bik hauh lo mai le. Hei hi Ralzi kan Zawlbuk chhung lam hawi ve lova a mit a lo len uluk viau chhan pawh a ni reng a. Dawnkawn Zawlbuk lam hawi zawngin Thuang thum a rawn tlan mek te chuan Zawlbuk kawt an rawn chuan kai hma hau atangin silai an rawn hmet puak sen nghal zuai zuai a. Chu chuan tlangsei tlangval te chu a rawn ti buai zui ve ta tlat mai le. Zawlbuk hupa awlsam te a hnehna chan theih mai inbeisei kha an ni a. Mahse an beisei leh an tum ang ngawt chu a ni dawn ta hauh lo mai. Hetianga Dawnkawn tlangval eng emaw zatin Zawlbuk lam an la rawn pan thei tlat mai hi eng dang vang a ni lo va. Dawnkawn lal Chalsuaka hi lal ngaihtuahna hmang thiam tak a ni a. An khua a lo lian a, tlangval Zawlbuk kai chin ngawt pawh an lo pun tak zel a. Zawlbukah pawh an len tak mang lo chinah khan ruahmanna tha tak siamin Zawlbuk thar sak lam hawi lovin veng hmawr lamah hmun thum laiah zawlbuk te deuh sain chungah chuan chumi lam hnaia awm tlangval ho te chu riah tirin hmun thum laiah chutiang zawlbuk te deuh zawk chu a sak tir a. Satlak ni khuaah pawh 300 khua ve riang ruangah chuan veng hmawr leh lamah thil thleng chu veng hmawr leh lam tan chuan hriat zung zung thei pawh a lo ni mai thin lova. Chutianga ruahmanna a han siam chu a thatna tam tak awmin, tun hunah pawh hian tlangsei tlangvalte chet tikhaih lak turin tlangval 30 40 dawn mai chuan an khawzawl buk lian ber mai hup mektu tlangsei tlangvalte chu an rawn veh let thei phah ta reng a ni. Dawnkawn tlangval ten silai an rawn hmeh puah ve takah chuan tlangsei tlangval te pawh an him dam reng bik hauh lo. Mi pahnih pathum chu Dawnkawn tlangval te silai mu chuan a rawn deng thal hawn hawn ve ta mai le. Ralzika chuan thil awm dan han chik vang vangin Zawlbuk lian berah chuan tlangval thahnem tak an riak dawn tih a chiang a, tuna an dan kawl awk mek te hi an chhuah tir a nih ngat chuan Dawnkawn tlangval te chuan an rawn tam hneh hle dawn a ni tih lah chu a chiang sa reng mai si a. Chet lak dan tur a thutlukna a siam hnu chuan Zawlbuk chhungah khan zuang lut rawh u, in hma a mi tumah zuah suh u. Thenkhatin hnung lam atanga min rawn hual let tute hi kan nawr let an ngai, min rawn zui rawh u, han ti zui tuarin Tlangsei tlangval eng emaw zat chuan an zui ve nghal zat mai bawk a. Pasaltha Chawngdala pawhin Ralzika rawl chu lo dawng sawngin, Khai aw, Zawlbuk hi luh chhuang aw! tiin a han au zui that a. Chempui phawrhin Dawnkawn Zawlbuk chhungah chuan an zuang lut zui nghal zawk zawk a. Chempui vilik fua fua chungin Zawlbuk chhung thim khep khawpa mihring ruang am lang apiang mai chu an sat zui chawrh chawrh a. Zawlbuk chhungah chuan Dawnkawn tlangval te ruang chu a tlu kaw kalh nek nuk tawh mai a. Mahse, chumi Zawlbuk a riak ringawt pawh chu tlangsei tlangval zawng zawng zat zet an ni bawk a. A kaw tawpah an rang tawh a ni tih hriain hriam hum mumal lo ni hlawm mahse, a rualin tlangsei tlangval te chu an rawn chim phei huk a. Tlangsei tlangval te lah hmun hniah inthen darhin Zawlbuk chhung lam leh hma lam nawr pawl an awm lo thei ta si lo va. A hriam hum zawk mah ni se Dawnkawn tlangval te chuan an rawn tam hneh nasa mai si a, Tlangsei tlangval te chu an rawn bawh buai tham fe tho mai. Pawn lamah pawh Ralzika te ho chu an ding mai mai hman bik hauh lo va. Silai an hmeh puah hnu lawkah Dawnkawn tlangval te chuan Chempui nen Zawlbuk tual zawl chu an rawn chuang kai zui ve nghal zat mai kha ni si a. Zawlbuk tual zawlah chuan dam khawchhuak zawk nih ngei tumin an inpawmchilh zui rap rap mai. Zawlbuk kawt zawl rawn chuang kai hmasa te hmachhawn turin Ralzika leh Zamanga chu inthlawp zaiin an tlan dawk nghal puat a. An hnungah tlangsei tlangval eng emaw zatin an rawn zui nghal zat mai bawk a. Ralzika chuan a hma zawn a mi Dawnkawn tlangval a awm bawr a rawn chhun ngei tuma fei rawn chhun chhuak zawk tu fei bumin a kun hniam nghal zawk a. Chumi rual chuan a chempui hriam tha hleih hlawih ngei mai chuan Dawnkawn tlangval malpui pheng hlai laiah chuan a han chhuk sah nghek mai a. A thain a chal del bawk a. Chu pa malvawng lian tha lai tak mai chu a chhawk lo chauh zawng a ni e. Zung hnih beng velin a vun chuan lo kai ve dar dar lo se chuan a mal lehlam chu a tla hrang nawlh ngei ang le. Chu pa na ti, ṭe tuar tuar chunga rawn tlu thla hnawkin a thlauh fei chu Ralzika chuan a kut vei lamin a hum zui nghal chat a. A lam pana a rual a pen chhuak ṭhawt, Dawnkawn tlangval pathumte awm zawnah chuan a fei ken lai chu ri vung hlarh khawpin a han vai chhuak zui nghal pawp mai a. Tlangval ṭhankin ṭhehṭhaw pathum chu a hnufual bik pawh awm hauh lovin leiah an thal rual ṭhawt a. Thihpui tham khawp em zawngin hliam an tuar lo pawh a ni thei a. Mahse, tlangsei val te nawr let leh thei tur khawp chuan an rawn tho chhuak leh mai dawn lo a ni tih an chezia atang chuan a chiang reng mai. Ralzika chu a han vir kual pawp a, vir kual pahin fei chu a vai chhuak puat a. Feimung atana an hman muk ril rit tha nelh nawlh dum tliang hluau mai chuan Dawnkawn tlangval bekah tak chuan a han hem zui leh chawrh mai a. Chu pa lu chuan a ngam lo a tawng a ni tih hriat takin a lu chu a ri rawp a. A hnar leh a ka atanga thisen rawn luang chhuak nguah nguahin leiah a thu thla hnawk a. A lu ruh keh chiang zet avang chuan a tal mar zui nghal awt awt a. A thi fel zui der. Heti mek lai hian Zamanga pawh a duai bik hauh lo. Chempui humin a hma zawn a mi chem rawn sah chhuah chu na zet a lo sat let ve in, chem leh chem a inkhak rik vawr rual deuh thaw chuan Zamanga chuan a chem chu a han vai nawn leh ngat a. Dawnkawn tlangval chuan a chem lo hnuk let ve hman tawh hek suh le. Zamanga chempui chuan a nghawngah tak rawn sat in a lu chu a uai zui nghal hnawp a. Chu pa sa tluk rual chiah a sir ding lam atanga rawn zuantu chu Zamanga chuan a hmu hauh lo. Chu pa chuan Zamanga chhip zawlah ngei mai chuan a chem tlum hmawk khawp a rawn sah tumin a chem chu a rawn lek kang nghal uai a. Zamanga chhip zawnah a chempui chu a vai chhuk hman tep tawh tihah chuan fei rawn dawk chhuak zawkin chu pa zuang kang lai thin hnun zawnah tak chuan feiin a rawn thil tlang zawk a. Fei rawn khawhtu chuan a rawn khawhna bawk a, hma lam bawh a rawn zuang chhuak mah ni se, fei chuan a hnung lam hawi zawngin a hnawl leng phei lawp a. A hnung lam hlam chen dawn a hla ah chuan a tla thum zui dawt a. Zamanga chu rawn hawi phei zawkin, fei rawn khawhtu Ralzika inher rem leh mek lai a hmuh chuan a kiai sek a. Lawmthu han inhrilhna hun a awm lo. Dawnkawn valte chuan an rawn bawh phei zui nghal rawp rawp a. Heti mek lai hian Tlangsei tlangvalte pawhin Ralzika leh Zamanga chu rawn thlawp hman vel chiahin an inpawmchilh zui rawp rawp a. Chutia inpawmchilh a thapui han thawh ralah zawng Ralzika thapui han thawh chu Dawnkawn tlangvalte chuan an dawl zo hlawl lo a ni tih hai rual lo hian Ralzika chu han bawr leh laih thin mah se an leng lawp lawp a, an thal zui hawr hawr zel mai a. Thal huanga an rawn tlak phar dawr tawh chuan an taksa khawi emaw lai berah Ralzika chempui hnu hma chu zau fe fe in a kaw diai duai zel mai bawk si a. Dawnkawn tlangval te chu an hek hauh hauh khawp mai. Zawlbuk chhung lamah pawh Zawlbuk chhung luh chiltu Tlangsei tlangval te aia tam fe mai. Zawlbuk chhungah chuan Dawnkawn tlangval awm mah se, a hriam mumal hum zawk Tlangsei tlangval te chan chu a tha hret hret a. Mahse, hriam hum hman lo an ni chung pawhin Dawnkawn tlangval te chuan tlawm mai an tum bik reng reng lo. Tlangsei. Tlangval te chu chim hukin an man beh laklawh tawh. Tlangsei tlangval te pawh hriam lek tura che zui theiin an chhuah bik hauh lo. Tlangsei tlangval sawm chuang zet chu an thal ve phung tawh tho mai. Mahse a hriam hum zawk na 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 zawng a chan tha zawkah an tang tial tial a nih tih pawh a lang reng tho mai. A tawpah zawng Zawlbuk chhung lama awm Dawnkawn tlangval te chuan an tlawm thu an au chhuahpui ta nge nge a. Zawlbuk chhuat chu thisen leh mihring ruang hlirin a khat emaw tih mai tur khawpin Dawnkawn tlangval te chu tlu hnem mah se, a la dam te pawh a lu nunga chhiar fak ralah chuan mi 20 chuang zet chu an la ni tho mai. Pasaltha Chawngdala chuan rawl han chhuah zui thatin, Tlangsei val te u, in hriam lek duh tawk rawh u. Tu emaw khan mei kha han chhawm eng teh u. Han ti zui thatin. Tlangsei tlangval te pawh chuan an pasalṭha phanchang thusawi chu zawmin Dawnkawn tlangval te lakah an hriam lek chu duh tawkin an zinga pakhat chuan Dawnkawn zawlbuk tap zau hem hawma meiling vam huamah chuan thingtel khat chu a han vawm lut a, a han chhem zui nghal thuai a. Rei pawh nghah ngai loin mei chu a rawn alh zui nghal thuai a. Mei engah Zawlbuk chhung a han lang chiang chiah chu sawi tawh angin Zawlbuk chhuat chu mihring ruang leh thisen hlirin a khat hi a ni ber tawh a. Hliam tur ve lo a him dam a la ding thei. Dawnkawn tlangval te pawh chu an thiante thisen kaiin an sen niau nuau tho mai. Pasaltha Chawngdala chuan, Va hnungkhirh vek rawh u, han ti zui thatin Tlangsei tlangvalte chuan Dawnkawn tlangvalte chu an hnungkhirh zui mial mial a. Heti mek lai hian pawn lamah thung chuan Dawnkawn tlangval la dam chhun chu Ralzika chuan a nghawngah tak satin chu palu chuan Zawlbuk kawt tual char chu a deng ri chawrh a. Pawn lamah zawng Dawnkawn tlangval dam chhuak tu mah an awm ta lo. Zawlbuk kawt zawlah chuan an tlu kawi ngiai nguai hlawm a. Ralzika hmazawn a tlu ngawt pawh chu chhiar fak ni se chuan 20 an tling thaw thang ngei ang. Pawn lama Dawnkawn tlangval te an tuk zal fel zawh hnuah chuan Zawlbuk chhung lama mite chuan Dawnkawn tlangval te chu an rawn khalh chhuak ta nguah nguah a. 300 khua tia inchhal khua a tlangval zawng zawng zingah mi 20 tha zen zawn bak dam khaw chhuak an awm lo a ni bawk a. Thisen pawh a chhuak nasa ngiang a niang. Zawlbuk hnuai lamah chuan kawm tui far ang maiin thisen a far ri tluar tluar reng a. Zawlbuk leh a chheh vel chu thisen thang huam rim chuan a tuam mup mup a ni ber mai e. Tlangsei tlangvalte chuan Dawnkawn tlangvalte chu Lalmual lamah khalh chhovin Zawlbuk leh a chheh vela an innawr tawn chhung kha a lo rei fe mai hi a lo ni a. Dawnkawn Lalmual an chuan kai meuh chuan khawfing a chat fel der tawh mai. Khawchhak lam atanga kawl lo engin Lalmual a chhun en ruai ruai tawhah chuan Dawnkawn tlangval hnung khirh sa vek te chu Tlangsei tlangvalte chuan rawn khalh lutin Pasalṭha Chawngdala chuan ring leng lawng hian, Dawnkawn lal kha i lo chhuak dawn nge, kan rawn hnuh chhuah hun che i nghak dawn, a han ti fiah lo va. Dawnkawn lal Chalsuak atan pawh lal inchhunga ṭan khaw chu a himna tur ni tawh mawlh hek lo le. An hmelma ten an rawn luh khung a, hnehna an rawn chang ta miau si a. 300 khua kan ni e tia hmai thal ha a tual leng thin kha kun ngaih chungin a lal luhka ah chuan a rawn chhuak zui ta a. Pasaltha Chawngdala chu lal luhka ah chuan chuang chhuak zui ve nghalin lal Chalsuaka nghawngah chuan nghet cherh chawrh hian a han man a. Innawmin ma ka kut min thlak a, nu thuri zuam tak maia kan khua mi leh sa In pawisawi pawh ni hlei lo te nunna in rawn lak man chu in hmu ta e. En rawh, i khaw tlangval te chunga thil thleng hi i hmu em? Mi awm tha hle hle lai nawk a, an laka thu pawi nei chak reng reng a ruahmanna i siam avang leh i pasal tha te pawhin i thu an awi avanga pawisawi lo nunna in lak man chu in tel ta a nih hi. Han ti chang fakin Lalchalsuaka chu sawi tur pawh hre lovin a ding kun ngaih reng mai. Pasalṭha Chawngdala bawk chuan, Nang leh i khua leh tuite anga mi neih leh mi thil awta ring fan ve uak uak chi ka nih loh avangin i lal inah i ṭhi leh dar rohlu te zawng kan laksak hauh lo ang che. Amah erawh chu silai, fei leh chem i khaw tlangval ten tlangsei khaw mi leh sa te nunna lakna atan leh Tlangsei khaw pawisawina atana an rawn hmachhuan thin te erawh a bo a bang awm lovin kan duh chin zawng zawng chu kan la vek ang. Tin kan khawmi leh sa thi ta ten pial ral atanga min rawn thlir hunah an thisen phuba kan la ta ngei a ni tih an hriat theihna turin heng milu zawng zawng te pawh hi kan hawn bawk ang a han ti zui charh charh a. A awka chu a ring tawh hran lova, thinrim rawl pawh a ang tawh lo. Mahse, a thusawi chu tawngkam khat lek pawhin Lal Chalsuaka chuan lo hnial vaih se. Lal a nihna pawh hre chang lek lovin Lal Chalsuaka chu kut a thlak zui duh mai dawn a ni tih a mitmeng atanga a lan chian em avangin Chawngdala thusawi chu kamte khat pawhin Lal Chalsuaka chuan a hnial chhin ngam lo. Uidawi zawk ang maia khup lupin a ding ngawi reng a. Chutih lai chuan tlangsei tlangval pakhat chuan, Pasal tha, heng ho hi engtin nge kan tih dawn? Kan sam tlu phiar mai dawn em ni? A rawn ti lung lung a. Dawnkawn tlangval an kuta inpe ta te chuan chu pa thusawi an han hria chu an meng zau kawk kawk mai hlawm a. Tlangsei pasal tha chuan that vek rawh u a tih vaih chuan an chan tur chu a chiang sa reng mai si a. An thih leh dam inkar chu tawngkam khat lek chunga innghat a nih tawh avangin huai a har tawh ngang a niang. Thenkhat te chu an kaihza a khur dar dar mai hlawm a. Pasal tha Chawngdala chuan tikhan nungdamin chhuah rawh u. Mi tlawm tawh na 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 an chunga kut kan thlak zawngin Dawnkawn lal leh a khaw tlangval te ti awm tawk lek ti kan ni ang asin. In milu te la ula, hriam hrein hmuh ang ang kha han khawm vek bawk rawh u. Chumi hnuah Dawnkawn khua hi kan chhuahsan dawn nia. A han ti takah chuan Dawnkawn tlangval hnungkhir a awm mek te chu lawm avangin an mittui a parol lo chauh zawng a ni e. Tlangsei valten pasal tha Chawngdal a sawi anga engkim an tih fel hnu chuan zing ni chhuakin Dawnkawn khua a chhun en ruih tawh hnuah khua chu an chhuahsan zui ta. Hnehna chang chunga an khaw lam pan tura an chhuak chu Tlangsei tlangvalte chu an pheikhai a zang veh vawh hlawm kher mai. Cho enah pawh an lo en loh leh an pawisawi zawng pawha tawngkam leh chezia pawha an lantir ngam ngai loh. Dawnkawn khaw laka hnehna an han chang chu lawm loh chi zia zang pawh a ni lo. Chutih rualin an khaw tana thathawh ve tu an khual valte pahnih chunga an lawmna pawh chu tawngka a han sawi chhuah mai thiam chi pawh niin a lang lo. Ralzika khan rinhlelhna leh hlauhthawnna nei lovin Zawlbuk chhung lam ngawt kha lo ngaihven ve ngat se chuan Zawlbuk huptu tur zawk a inngai khan an hnung lam atanga hup lettu an tawng ngei dawn tihna a ni a. A fawng vuantu a inngai siin Tlangsei valte zawk chu an mang fai phiar lovang tih pawh sawi thei a ni lo. Hetia Tlangsei khaw tana Ralzika te thian dunin tha an thawh mek lai hian Sialsih khaw lamah thung chuan Pu Pianghleia te chhungkua leh Pu Lianzinga te chhungkaw tana hnatlangin in an sak sakah chuan anni chhungkaw hnih pawh an insuan lut ve thei ta a. Chutih rualin sekrek khawih ngai leh eng eng emaw han siam belh ngai tur te pawh a la awm tho mai. An fate pahnih Ralzika leh Zamanga chu khawi lamah nge an thang tak ang a? Lengtlang ho kutah khan an va thi ta mai nge tih pawh an hre zui der si lo va. Khawthar nei tawhin lal fel tak rorelna hnuaiah kun tawh mah se, an fate pahnih chanchin engmah an hriat zui tak lo avangin an rilru chu a khingbai hle lo thei lo va. Chuti chung chuan thil han tih dan vak leh bawhzui dan erawh an hre chuang si lo. Sialsi lal hnenah chuan an chhungkaw chanchin te han hrilh a, an fate chinchang ngaihtuah turin a tanpuina han dil ngawt dawn pawh ni se, pem thar mai an ni a. Mi tha leh zung ti hek zawnga tanpui an han ngai leh ngawt mai tur chu ngai ngam lovin ngawi an chuh ta rih kha a ni a. An fate chu nungdam a lo kir leh tura beiseina nei ve bawk mah se, buan mual khua an chhuahsan dan te, Lengtlang pasal tha ten hnungkhir chunga lengtlang khaw lama an chhawm liam dan te an han ngaihtuah chuan nungdam a hmuh leh an inbeiseina pawh chu beidawnna in a chhilh zui ve leh mai thin. Hun leh tuilianin tumah a nghak lo ve an lo ti mathlawn lovin Tlangsei tlangval ten hnehna changa ropui taka khua an luh ni pawh her liamin milu aina hun ropui an hman ni te pawh a her liam a. Sahlama an milu khai bawr chuai mai te pawh chu ral khat atang pawhin a rim an a vang vang tawh viau mai. An thuam famkim nena lal in a lo chuang kai mek, an khual val te chu tlang sei lal Saidenga chuan lo chiau au vatin, E khai, kan khual pasal tha te chuan min hawsan in tum ta em ni? In va inthuam teh at em? A lo ti var a, Ralzika chuan, Ni e Lalpa, kan chanchin chu i hriat tawh ang kha a ni a, kan chhungte chinchang ngaihven zui kan ngai si a, kan chhuak phawt ang e. A han tih chuan Lalsaidenga chuan, Ni e, in chhungte chu va hmu mawlh rawh u khai, kan chelh khawtlai tawh lovang che u. Engtik lai pawhin Tlangsei khua hi in rawn chuangkai duh a nih zawngin, Khual tha thlena kan thlen loh theih loh, kan harsatna min sut kian puitu in ni tih kha hre reng ula. A remchang a nih phawt chuan kan khua pawh hi rawn chuangkai leh ngei ula ka duh hle mai. Eng pawh ni se, in kal hmain kan khaw chungah in thil tih avang hian lawmthu kan sawi sengin ka ring lo va. Eng tham ni mah suh se, lawmthu ka sawina hi min pawmsak a niang chu. Khua in chhuahsan hunah in duh chuan in en thei ang. Tlangaupa, nangin ka thil fun kha rawn la rawh le. A han tih chuan Tlangaupa chuan puan pawh thler hmangah fel taka tuam thil eng emaw hi a rawn la thuai a. Ralzika leh Zamanga chuan lak an tum lo zet na. Tlangsei Lalsaidenga chuan la lo thei lova a nawr zui tak tlat avangin Tlangsei Lal thil pek chu an la zui ve ta a. Lalin chu chhuahsanin kawtchhuah lungdawh lam chu an pan zui ve ta a. Chhunzawm leh zel.